ole voin hi vau thla ni som pasari zirtop ni ani a kanom na lam aizol chevel chu tawthli thok tur le ro in mung boruak nim rui nen triau chu ma jing chuai boka indo na lam chanchin puan nen po a in cho be veo mai ole engpo ni se tun tuma hian tun lai thu thar le kan video masalama kan puan tak chhun zom na te thu thar dang te puan tur om nuala US drone le Russia jet inti buai nuwa US drone tlata atlak chan video ni ngei le afin fiana video US lamin an ron tlang zar hluai maya chung te po chukan en howanga kan sei chhun zom bokanga tin Israelin indo nuwa avoi khatna na Ukraine ta na ral thuam lam tran puina pe kan tum dan te bakmut indo mek na mason na om te po kan puang tel dona khongain atop thlengin min lo en sakla atopa ingai dan insum lovin iron thai trial ve don nia Ukraine le Russia indona hian Israel hian tran lam nei lo angin anin soifawa Russia tan hrek na siam lova Ukraine tan ral thuam athon hek lova mi hring tran puina ero athon thung lai taka ache tangai ve boka Russia rama hian Israel mi nuai tel fe an cheng ve mek bokani Syria indona in ep thei reng an ni lain in hriat thiam na in an lo om ho ram chutianga boruak sa jok nei chu Israel hian adu lova anin veng hle ani tukin lam news pakhata chuan Israel hian avoi khatnan Ukraine tan drone technology arol ruk don ni in an puanga Israel chuan Ukraine tana anti-drone system siam na tur export license apom ni in an soi tun nai khan Israel chuan indo la ya Russia in Iran drone man thin daulet na tur ka thlak emo system ti chiat ti jam na tur man ruwa anti-drone jamming system hral theina tur export license chu apomani ti in Israel le Ukraine official pathum chuan an soi kum khat chuang kalta a Russia in Ukraine ron be nuwa Israel in Ukraine ne na ral thuam hral theina tur defense export license apum masak berani Israel chuan Ukraine hi sipai tran puina pelo turin na fem khur hle a hetiang thilawang hian Russia nen buena an nei pha thaya Syria rama Israel security interest ati chethei Israel afim khur hle Russia in Iran siam attack drone amang na sani in Ukraine le khothlang lam chuan an soi cham chia Iran le Russia anin nei viau maya drone thon angan puna po hi adik ni ina langa Ukraine sarkar chuan Israel sipai puina hemi awang hian adil ve bokani Ukraine official te chuan Ukraine ne na ral thuam supply pek chu Israel ta na thil tha ani thuan soya achan chu Iran hian drone ho na thodan tur information anei thaya wangin chumi nuwa drone mason jok siam chhuanan hunrem changa amang thei ante Israel hian ral thuam Ukraine ta na apek rena chan pakhat ni bok chu Russia le Iran anin nai ema wangin Israel ral thuam Ukraine ne na anpek chuan Russia sipai nan lo man sak thei chu Iran ne na alut le thaya an mel ma ber Iran kutaral thuam tur le an du thala zir chiang tura an han lipse tur chu Israel hian angai ngam lo afim khur hle ani Iran chuan indona achua ma khan Russia ne na drone then khata thon tia poma ma se be pui thlak tran ma athon ani thuwa soi Israel Defense Minister Yoav Galan le Foreign Minister Eli Cohen ten export license an pompuina hi February thalai hol khan Israel in indona chungchanga a policy Netanyahu thu pek anga en nona ni laya thil thlengani ti in Israel Ukraine official te chuan an soya chu review chu zo felani to a ma se thutluk na thar ero siamalani lo ni in Israel official te chuan an soi Cohen hian February ni som panga a ki fatlo trumin Ukraine President Volodymyr Zelensky nena phalna pek chungchang hi a hria tirani he license Israel company pani Elbit le Rafael anti-drone system siam tu te tan pomani ti Israel le Ukraine official te chuan an soibok Ukraine official chuan tun hnai khan Ukraine Ministry of Defense pali te chuan Israel an tloa
anti-drone system chungchanga presentation an la ani ati deal zia alani lo Israel in Ukraine leitura arot system te hian electronic warfare mangin drone system anti jam theidona drone chuan tlak mai lo chu maba ka nei don lovani he system te hian mail somni panga vel zeta thui an vil theidona aum zia chu mail somni panga vela hla a drone ron thlok hriat na thaza man lo cha sak theidon ti na ni power plan emo mun poimo dang emo bula da thayani bun thayani a Ukraine hian he system hi mamo thoma se drone ron lut za som sari panga atanga za som kwa vel an lo kap thla theini in an soya Ukraine official chuan kan mamo tak chu ballistic missile laka inven na system ani ati Israel official te chuan export license pompuina hi policy thlak danglam na ani lo ni in an soya achan chu system te hi defensive nature ani awangin Russia sipai te ta na chiat na thlen thei tur ral thuam engma manglo aum zia chu drone system ani a drone ron kal sensor le hriat na lo ti top sak na tur ani anti ole tun hnaya thular US drone tlak chung chang kha US in a fin video kan ron phor don an ti hnu loka an ron phor ta tak taka Pentagon in video an ti chua chuan Russian zetin US drone lama fuel apai chuak la ya lang chiang hle Biden administration chuan Russian zetin US Air Force surveillance drone a fuel apai live video ati chuaka hi US chuan Kremlin nena boina omto chu ti pun lun tumna nilavin Black Sea drone atlak chana Russia an puna fin ani ti in an soi Biden administration chuan thole ni khan Russian fighter jet in US Air Force surveillance drone fuel manga athe alam hoya fuel athe khum live video ati chuaka US chuan Kremlin nena boina omto chu ti zual tumna nilavin Black Sea drone atlak chan Russia jet na fin ani ati US sipai te declassified second somli panni color footage a hian Russian Su-27 chu MQ-9 Reaper drone hnunglam hnaya ron thloka a thlopel don la in fuel a chhuah tir ti Pentagon chuan a soya fuel pai chhuah hi drone a optical instrument te mit ti del tu a hriat na ti boina ani helai hmun atanga drone nor chhuah tumna hman ruani in a lang ati Russian Su-27 dangemo chuan drone propeller chu aron kapa blade pakhata ti chiani in US sipai te chuan an lo soi to a chuta chuan thlona chu tuipuya atlata ni in an soi video a hian boruaka an chet kwal chiam dana lang lova mase propeller chiat na alang chiang hle ni in Pentagon lam chuan thu chhuah an siam Russia chuan an fighter te chuan drone hi an kap lo ni in an soya unmanned aerial vehicle hi sharp maneuver boruaka leu kwal chiam hnuwa atla ni in an soi Russia chu reckless action angin a che ni in US chuan an pua White House chuan boina ti zual lo turin balance siamatum shram ni in a in soya US official te chuan Russian pilot hian tumreng wangin American drone hi akap empty an la hre theilo tian soya hemi chungchang soitur hian Moscow ne na inbiak po na kong a in hong reng tian soi White House National Security Council thupuang tu John Kirby chuan Russia nen hian boina kan zong lova US chuan boruak thunu na tum hram zok ani ati Russia President Vladimir Putin chuan Ukraine ne na ral thuam pek le Kiev ne na intelligence information in share ton na mang hian US le tangrual ramte chu atakin he indona hian an tel veta a tuna chuan thlasom pathumna ni to ani ati Russia Security Council Secretary Nikolai Patrushev chuan nimin khan drone ke them hi lak chhuah tuma bai mek ani thua soi US official te chuan Russia in drone ruang ala chuak ani po in drone atang hian sipai lam mason na hlutna engma lak chhuah tur om don lo ni in an soya dollar makta doi somthum panhi senga siam khaltu om lo thlona tlak na hi Black Sea tuipui fit sangli atanga sanga ametara zong chuan metar sangkhat zan hi atanga sangkhat zanga athuk tuipuya ni in an soya mase US hian helai tuipuya hian indo longebo longpa ngai patrol boat engma an da lova Russian Navy te thunun na hmun na ni awangin
US hi chuan he drone la chuak tur hian a che tarin talawani indo hnuwa hian Russia le NATO member ramte hian an airspace chhunga indo thlona inthlo polan rem tilawa thole nia thil thleng hi Cold War hnuwa hetiang indo na boruak laya US indo thlona tlama saberani ta a hei hian United States le Russia chu direct in beitura hnuk nai tu ani thei ti chu ngai dan tlang lon takani Russian Defense Ministry chuan Austin nena anin biak na report a Shoigu chuan US chu Russia dan siam zom lo le za lova apua Kremlin in thlona thlo khapna siam te paltlang luya US apua US chuan drone hi international airspace a thlok ni in an soi thungani video ti chua hi indona kalmeka Biden administration in public ma a intelligence data an tlang zar hung berani video a hian drone le Su-27 in chhai kwaldan engma alang lova footage ti chuak tur le thutluk na siam na konga in hnam hnoi then khat chuan he video clip hi jet le drone in kara thil thleng engma omlo nia Russia in an soi adik lo zia fin fiana ani anti Pentagon in video anti chua hian drone propeller chiat dan le a chiat chante alang ti Pentagon chuan an soya hei hi jet le drone in chhai kwal hnuwa thil thleng po ani thei anti heti lai hian Ukraine tan Poland chuan indo thlona an pe ni in an soya Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan khotlang lama tanga fighter jet di lain NATO member then khat US telin thlona pek hi chu an la hre hle pek tumna om hri lo ni in an soyani February sang ni somni panhia Russia in full scale invasion anei ma khan Ukraine hian kumsang khat zakwa sumkwa pakhata Soviet Union atluk chiat nuwa aro chun MiG-29 engemozat anei tialo soito a mase engzat nge service ala om ti ero soilo Poland President Duda chuan Poland Air Force chuan Ukraine hena thlona apek te chu South Korean siam F-50 fighter le American siam F-35 mangin an thlak don ti soya aom zia chu Poland in an thlona nei Ukraine hena an pek awangin aya South Korea le US thlona an leithung don ti na ni Kiev thian poimo tak Poland hian US sipai sang tam takalo dong song to a ram dang zong a in a thenom ram indona atanga tlan chia Poland hian a mikhwal tam zo kani Warsaw athu nei tu te chuan security service te chuan Russian Espionage ring member te chu an man tia soiboka Poland a rul rala chet na tur thil an buat sei ni in an soya Ukraine ramaral thuam phurluna atana man thin rel kong te po an vil reng ni in an soi Bakhmut mason na ola indona lama kal to ila Russia le Ukraine sipai in noi mek na chu Ukraine kho chak lam kho pui te naw Bakhmut le a che vel ni in tukin lama kho vel news rang te thu ko changa tanga alan danin Wagner lamin man son mason na tlem te an nei Ukraine kho chak lam zong a Russian counter offensive chu Wagner ho wangin aron chak thar le mek ni in an soya Russian Wagner group atanga mercenary force te chuan indona kar somnga pangana a Donetsk bela Bakhmut khopuya Ukrainian defender te chakna alet ni zetin antitlan hiam ni in Al Jazeera chuan apuang mase Ukraine Colonel Oleksiy Dmitrashevka chuan karkal ta chung khan Russian sipai leila manorna ground attack chu ral matong line zonga atla hiam ni in a soi ve thunga Dmitrashevki chuan Russia sipai te hian sipai le man ruwa tam tak an chan ni in na soi Russian sipai te hian karkal ta chung khan Luhansk Oblast front line pumpuya tactical gain claim te chawan naya tun naya Ukraine sipai te chuan counter attack an nei thei ta ni in an soya Luhansk Oblast a hian ram an la let le thei ni ti in US think tank te chuan an soi United Kingdom Defense Ministry chuan intelligence update nu hnung bera Donetsk bela Volodar raw na po indona atlan hiam tian soya tun naya Russian sipai hlotlin na om chhun chu Bakhmut indona ani anti karkal ta chung khan Russia in Donetsk Oblast khopui zinga mi Volodar betum na chu atlan hiam ni in na langa hei hi thlathum kal ta chunga Russia in bepuya thlak achan na tona tam taka nei hnuwa Bakhmut a masona an nei le hnuwa ani Russia in tun naya tactically a hlotlin na an nei na om chhun chu Bakhmut sector ani ti in UK Ministry chuan a soi
ISW chuan Russia sipai te hian Indo na hmun danga active emo lotling takin emo offensive operation an kalpui lo ni in an ngai boka heti lai hian Indo na tlar malama Russian operation chakna atlan hiam zel ni in an soya Ukraine sipai te chuan norlet theina hun ramchang an nei thei mai thei ni in an soibok suti lai chuan Donetsk biala Russia le Ukraine in beina sum tam tak seng le hau tak taka in beina khopui bakmuta chuan Indo na nasa tak ha chun zom zel March ni som khan Russia sipai te chu bakmut khochak lam Ukraine sipai te nan chuasan to na hmuna anin sona Ukraine lam hi March ni riat khan bakmut lui thlang lama tangin anin hnuk dokani Ukrainian Eastern Forces thupuangtu Colonel Serhiy Cherevati chuan March ni som pakhata tang khan bakmuta hian Indo na anasa hle te soya ni khat chung ringot po in khopui chunga Indo na hmun voi som ni pathum ma man tia soi thlatam tak chung bakmuta hian Russian Indo na ma hroi tu Wagner Group mercenary te chuan February thla atang khan bakmut khopui hi hualan tum trana chimlama tangin marlam hoin an hual trana Ukraine defender te supply pek na ti top tumin an bayani bakmut chunga hian Ukraine sipai te hi hun rei tak chung tactical retreat nei nan om to ni in Al Jazeera chuan apuang bok Russia sipai blogger te chuan Wagner Group sipai te chuan bakmut luyan pel to tian soya bakmut lui hanti hian bakmut khopui mun nia then tu bakmut khopui lai taka luang tlangani Ukraine defender te chuan an le bei chun zom zel ni in an soya March ni som pathuma geolocate footage po sa chuan Russia sipai te chu bakmut chimlama Savoda Street a man son tian soi Russian target dang chu khopui chunga Azom metal processing plant industrial zone ani mel le a March ni soma social media footage po sa chuan Ukraine sipai te chuan he zone bula Russia sipai an beilet lai ti lanani March ni som pali thleng khan Russian sipai reporter te chuan Wagner Group fighter te chuan Azom complex atanga marlam bial Vostok Smas plan chu an la ni in an soya social media athalak rang ranga Wagner sipai te chu plan chunga hian an om ni in nalang Russia sipai te hian Azom plana in to khom an tumani chuan bakmut hi khochak lama Ukraine khopui dang te tor ang end game a anin ma chon thei dona Mariupol le Severodonetsk sa Indo na nasa taka khan Ukraine sipai te chuan industrial complex chunga tranan khoa akoto pa din na atanan mangani industrial mun nget le khong taka sak chuan ven him na konga apui hle masaya to pa chuan Russian norna awangin Ukraine sipai te kha anin peta ani kha ole bakmut din hun chiang taka soya hara rampani media te puan da nei nang lo dewa Wagner lam le Russian Defense Ministry lama thu in mulo om deu boka hei wang hian Wagner po hian tha an thla deuh ni in a hriat hei hian Russia mason na po ati muang hle ole kha tu na ta na kan puan thei chu ni le phot se video dot lia chuan thu thar zo kan ngai thla le don nia in lo ngai chang le vek don nia